Thliarkar moi tak tak kan lo hmu tawh thin anga Thliarkar omsa a om teuh rual hian mihring te thiam na lo pung chho zela hian Thliarkar Siamchawp Ropui tak tak te an lo chuak ve zel boka atam zawk phei hi chu khualzin hip tu le hmun moi tak tak te an ni hlawm tuma hian khowela Thliarkar Siamchawp Ropui ber te kan an ho dawn ani World Island Dubai ram hi hetiang building le thil siam lama hi chuan mumang thlendik tir tu hi an ni bera khowela khualzin hip tu le khualzin tlawpawna sat ber ram ni tuma ma la mek zel an ni boka tumi zinga mi pui ngai hlut tak pakhat chu an Thliarkar Siamchawp World Island an ti hi ani a Jumera vaw kam shulami ni in ta hian mihring Siamchawp Thliarkar zathum zet mai siam ani a Persian Gulf muna he World Island hi leihmanga siam ani pera a siam tu te hi sumdong la investor lian intel khom ani a heta hian inte sa in hotel la inti hlim na mun te bo buasai ani a Thliarkar tamzok ero hi chu chenana man ani chi alo thu hotel lian le lar tak Burj Al Arab te po hi he muna Thliarkar Siamchawp sakhi ani Danube Island Austria Danube lui lai taka Danube Island po hi Austria ho Thliarkar Siamchawp ni in club bar le restaurant mai ba ka he muna hian music festival te hial po ano mang to thina he Thliarkar hi siam ani chan ber chu kumsa kha chu ko som sari bor vela Vienna Ropui tuilian laka an ven himna tura ti ani a he muna hian thingkung million ni chuang phun ani a khualzin hip tu thatat ni in he muna kalda chuan an tlo mai ngai lo mun ani Vienna Ropui chiang taka alan mai ba ka ain nga na le asiam dan vel bo hi ennom atling ani Venetian Island he Thliarkar ve thung hi Miami Biscayne Bay muna siam ani a khowela mi hosa le thil ti thei ber fuan khom na le chen na mun ni in tuna po hian helai in mun hi in mun sal kal le to ber na mun alani a Venetian Island muna Thliarkar malte hi Venice ram mun mila an ming phua sakvek ani a San Marco Island ti te Rivo Island Alto Island San Marino Island ti te ba ka ming sang putir ani a he Thliarkar hian Venetian lei an do na po na sataka puin in kal po na thatak theina na man ro tangkai tak mei ani boka Miami vawkam na ipera Bale Island anti hi helai Thliarkar zinga mi cheng an tamber na hi ani a mi te tlopona satak mun ani Tokyo Disneyland Japan rama po hian inti hlim na mun nuam tak mai mihring siam Thliarkar chunga an lo nei ve boka Tokyo Disneyland ti ni in Japan rama khualzin hip tu lian berpol ani a USA ram nilwa Disney Park siam masak ber na mun ani bok he hmuna hian 5-star hotel thlangin na oma amuna thil tamzo hi chu Disneyland mundanga mi nen adang lamna atamte chiam lawa he hmun siam nan hian yen billion za samriat chuang zet mai man ani a atira an ruam man na ai po in he hi asang hle ani Our Lady of the Rock Bay of Kotor vawkam bula Our Lady of the Rock hi longpil to chunga lung anda khom manga siam ani ve thunga he adrianic tuipuya mihring siam Thliarkar chun ani boka abul vela hian tlang ram hun moi tak takina hual vel ni in Montenegro ho khualzin hip tu lian ber pakhat ani a oil painting kan tiang hi somruk le pariat zet mai na in gold le silver tablet po hi sang hi zanga chuang zet mai a boka he Thliarkar danglam le na chu kumzabi som pangana hun lai vela siam dei to kha ani a amuna biak in po hi kumsang zaruk som thum pahnia sakha ani he mun hi euro thum vel choin atlo po thaya khualzin po in an hlut le a mun moi le danglam tak mai ani Peberholm Denmark mihring te hian tlang pawng vel han siam lema achunga cheng nung cha te ti boi si lawa ruam manna han siam vel hi an thiam chho ve zela
hetiang Thliarkar Siamchawp atang hian engineering lama an thiamna sang takpo hi pho chu thin ani ve a he Thliarkar po hi Denmark le Sweden in kalpona atana man ni in a Thliarkar rin chan hian lei lian le lar tak Horizon Bridge an ti chu siam ani boka Peberholm Thliarkar a hian thing species zali somnga pali vel omni a chut ani a chu jinga chuan sava po hi species som vel chu an cheng ve bok ani Ile Aux Cygnes he Thliarkar Paris khopuya hi kumsang azania somni le pasaria siam kha ni in greenel long cholna mun ven himna tura ruwa man ani a mun tamzok po hi Mihring te kalpo theya siam ani lem lawa masala mun pakhat Lady Liberty lim lem an siam na mun ero hi chu mipui tlo po theya siam ani ve thunga he lim hi fisher ivela sang ani a asiam tir chuan Eiffel Tower lam hoitir ni in demasela kumsang ka zakwa samthum le pasar indona hun bor vela khan a hoi zong hi thak ani ta a tuna hi chuan Eiffel Tower hnung chhon zong in a hoi ve ta thung ani Ile Aux Cygnes Thliarkar hian lei sei tak tak pathum do zom na atangkai le a heng leite hian tan tlangin French ram chim le mar in kalpona mun poimo tak ani bok Nanhai Island China rama ani ve thunga khwazin hi matana buasai ni in hotel longcholna baka in ti hlimna mun sang nuam tak tak a oma he Thliarkar le abula khopui Nanhai hi lei pakhatin azoma China ram hi khwazin hip tu lian perpol ani a mun sang tlo tur nuam le hlim tak tak te a boka heng Thliarkar Siamchawp hian atilun le zual hle ani China ram hi hetiang Thliarkar Siamchawp a hnuwa ral thuam chek hol na tana mang le thin tia lar ani a chu adik na chen a boka masila he Nanhai Island ve thung ero hi chu khwalzin hi na tur liawa buat sai ani a April sang le somparu khan siam tran ni in China ho chin chi ana angchi bial anga rin kwal kha ani a tuna hian he mun hi la pei fel ni chi alo ma sela mipui tlo po theitura hon thuai tum ani Island of Uros Peru rama Uros anti ho mi ta hian nun phung mol mang taka nun hi poiti na reng an nei lawa Thliarkar Siamchawp manga tuya phone call thin an ni a heng Thliarkar te hi reef kan ti angchi abul lui titika anti hmuna tanga lak ani a chung reef te chu lakhomin anda khom ta a achunga chuan chena tur an bua sai ta thin ani hetiang hi hun rei takata to an lo chin tran ani a abul pui bera chuan ven himna tura ti ni in do lai velin in le lo an chan lo nan le ol sam taka an tan sia theina na an bua sai ani a an in chopin an pem pui rup theizel ti na ani heta Thliarkar te an siama hian in pahni atanga in som bor velte an oma chung ko tamdan azirin a in len lo te baka in tamdan hi chu adang lam ve bok Palm Jumeirah Persian Gulf muna Mihring Siamchawp Thliarkar lian le Ropui tak pakhat hi aminga Palm Jumeirah ti ani a aming ang hian heng Thliarkar Siamchawp te hi palm thing anga duan ani a abulvel halutuk lawa Thliarkar dang ve te na khai khin ra la chuan changkang le Ropui tak ani a he hmuna hian hotel lian le changkang tak tak te in Ropui tak tak te sak ani a he Thliarkar awang hian Dubai ho coastline chu mail somli zatin a thui pha boka he Thliarkar siamnan hian lung rigat po hi million ton sari zet mei man ani a heng lung an man te hi lungpa ngai vek ani a natural rock kan tiang chi vek hi an mang ani Thilafushi Maldives Thliarkar hi Indian Ocean hmuna ram nuam le moi tak mai ani a vaw kam moi tak tak te na in khwazin tam tak ten kumtin he hmun hi an tlo thina he Maldives hmuna Thliarkar pakhat ve thung ero hi chu alar ber ani lo mai baka khuarel omsa ani lo boka coral reefs manga kumsa zakwa samkwa pahnia an siam Thilafushi Island ve thung hi chu khwalzin hibna tur lam ni loin
he hmuna khualzin local te le a hmuna cheng te bolhlo an pai khom an da khom na tura siam ani a he Thliarkar hi a hming lema garbage island te po an lo ti ve boka kumsang ni le panga khan truck phur sing thum chuang chu he hmuna hian bolhlo pai to nia chhut ani a he hi a kum tin telin apung chho ve zel bok ani Chinese War Island Ingtika emo indona hi ala thleng ngei don ti an hriat wang te po ani che kang chu a hming ang hian he Chinese War Island hi ral thuam da na bik liu liu tura China ina abot sai ani a South China Sea lama ni in China ho hi ral thuam lama hian an tang hle ti chu kan hretlang anga hetiang Thliarkar asiam po hi USA le athurwal pui te chuan du lo hle in thil tul lo ani ti in langsar takin an soisela abigin Vietnam Austria le Philippines aram hlai te hian an hel le zual ani Indian Ocean te po India ta ani lo ang chi hian China Sea ti ani awang khan Chinese ho ta ani got big lowa ram sang sang in sum don ton na mun pui ni in $1 trillion nga chuang chu he hmuna hian kum tin sum don ton na thleng nia chhut ani a hetiang konglun lai tak maya ral thuam da na China ina asiam hi du lo anom po hi a om lo shan lo hle ani ole kha tuntruma Mihring Siamchawp Thliarkar Ropui berber kanen ho theite ani a entu de chunga lom thu soye